Vô in hi ni chum hi paruk December sa hi chum hi panga ni a Ruaiṭheh ni a kabula hian kan bial tu pastor pu ela oma zo na tlem kan zo don ni tun Christmas te hi mang nuam em kam hang nuam phop mai pathian khongai na zara ei taksa lama po lalpan pisel da min pe a tin kohran ho te po har sat na tu kan nei lo tlang ni in a riata ti na ten tha zar hian kan boi tlang te unek thina chungom lo chuan bial chung kohran ho te po hian kan mang tlang thei ni na riata anuam kan ti hle ani Christmas kan man da hi a chai ti em tun kum chau ni lau kum danga te po hian thalo han ti tur a om thranin ka helem lawa maro chu Christmas kan man sel dana hian thalai te nau pang te pitar putar hlim taka kan man thei dan tur laya hi chu hian num takin ngai tu chuak chho zeli la tuna te po hian thalai ho te chan vo ko ran hian kan pelian hle chewin ka ria a te hi thahle maya eng ba ka hian thil dang tam taka te po ngai tu chua tur te po la omanga mi ti dan tha han lak lu tur te tin mi la ti ngai mi lo thil te po kha i thil tam taka om theyanga chung i han lak lu a hlim taka lalpiang chi bai buk tura ko ran ho te kan in buat sayaril ru le ti sa tharau engkim mai tur taka kan man thei dan tura i kan in buat sai thei hi a hlok thina so bang chuan kumina po hian kan hlim tlangin ka ria a mal somna ko ran ho te pon kan chan ngei ka ring ani voina roi kan che don ani ya kan roi che dang kal phung te chai ti em le I phur to em ti khamin han soi la phur to lu tuk Ruaiṭheh hi mo ka chak to si nga tang hian Ruaiṭheh nge ngei la ka duwa ma se nia nei ko vela chang kang chho se la I thing de wan the le te poi chang chur ka chaka a hlui te po kan an the le la cha kom via wa chu ti rual chuat chang kang deuh te po hian an the ta bok ta ila tin tunan te po hian hei kan fatu te an boi mup maya kan sa siam dana te tin I kan chhop chua dana te tin a boi pui tu te om dan in chei dan in thuam dan zong a te po hian a so na tu le thil chi rang I han thar tho tur te thil thar han ti chua tur te po hi thil a om mai thei boka a thakhat viau chon ka he a tlai puar te hian roi chu theila tui viau thinin ka ria aman la viau thin mai oina po hian hei I vok kan tala bom kan tala ar sangha tin nau pang sa reng ai thelo te poina I tui takan ai thei turin ingan fatu ten phesu so wani a kan purtlang in kan tleitlang le viau tura chun ka ngai ole kan zo na te chata kamin sa saka bang kan lo me kan lo me voina alim takin ruai ko kan ho ten kan che don le tuna hian kabula hianin arsa kan fatu leader putha a oma amasa in arsa hi engzat nge in wasai chun chuma hianin ke ji som ni pariat kan lamo Kohhran hom chunga mi te kan han dor deuh boka mun thran mi kan la ke ji som ni pariat kan siam phot don ani ani le arsa big siam tur hian mi engzat nge in rat le hei a leader in kan oma chuan mi paruk kan ruat bel bok ani ani chuanin arsa hi kezi engzat vel nge ni thiang chuanin engtin nge siamin tum kan fry yang a sen deuh trep chop tui tak turin chuan kan chhum bokin ka ringa chuna thin ti vel te hi tui tak rot kan tum bok ani tun tum chu kani da kan ti ngai lo deuh mo atui don he mai in hunu tak te min pe ka wang kan lo me kabula hian pima diki sa ei lau fatuli dara oma zo na tlem te kan zo don ani sa ei lau tan hian eng ting in siam voina tan chuan alu artui nutella de ange ni dal te kan kang french fry te siam don em siam don te rem me tui via wang chuan chok me dang in siam tur hi eng tia anga siam nge in tum artui hi kan kari nga nutella bel hi chu ka shelo le ka tau ang te po ni me the na mo kan han sei hawanga atui dan tur ang khan kan te chu eng asiam tu te hi min de yem engzan nge hemi siam tur bi khian an ra cheu kanin dai ni me he paruk bel kan yang kanin dayang ole kan zo na te chata kamin cha saka bang kan lo me tuna kabula pu henria bongsa kan fatuli dara oma amasa in bong hi engzan nge
intala chuanin exam an borvel nge tikha min shil thengem bong hi pakhat kan tala chuanin sing kwa le sanga manania ama hi alian savei khop maya chuta chuanin sang thum manei tu te hianin min klom bokani an tilop he mai nei tu te chuanin I bong intal chopte ni sia tho ma khangai don sia dar engzat velangin tho darli ring main kan tran kai ni chuan mi engzat vel nge bong sa boy pui tur hianin inin rat mi som kanin ruat chua ka pakhat thi ron kal lo zo da te kan du tok don tonga nang ma hian bong sai em kan ti denge o e ale kan lo nu to ke ole ka bula hian tlangwal deng te oma ani hi cho chhum lama kan fatuli daran ya zora tlem te kan zon don ni le voina hian no engzan nge voin Ruaiṭheh hin chhum le no zaruk som thum atanga zaruk som nga hi chhum tura ro manania kuna hian no tekchilama hian no zani som kan chhum to a kholama khianin no za som sari vel kan chhum mek bokani chuan fatu ei tur tenen khanin no za sari vel chu kan chhum don ni chu tam don hle mai boi pui po hau tak no tang ti chuan voin bi ka cho chhum lampang ti ma hian engzan nge om reng cheu inang shifte member hi kan vain paruk kan om ani chu boi pui hau tak don hle mai tam tak ei tu khain chhum don ania ani chuan Ruaiṭheh chu chak to sim sim em he cha kom to het khop mai ole hun hu tak ta min pe kan lom lu to ke tuna hian ka bula uma chani rot lama kan hin char ka uma zo na tem te zo nu kan la mam don ni rot lama hian in mi engzan nge boy pui turin om cheu mi paru tu te ran yang eng rot te ge siam tu rot pui te te ma ki rot te ama to te tấm mẹ còn sen thì thế con ít rồi mới lấy lông luôn không thì được mấy mà sen tôi ăn salad to hả thì xem không thâu ấy không thâu ấy hai cái dốc hai cái sen nó tặng tiền của bạn cái rồi này tuna kabula hianin puzau te voksa kan fatuli dara oma amasa in vokhi pum engzat nge in buat sai theitun Ruaiṭheh hian tuna hian vok pani quintal khat chuang ve kan tala tuna hianin ei kan chanjo to a bela te kan da to ni chuanin voksa boy pui tur hianin mi engzat vel nge inin rat le voksa hi group nia kan in thena keini hi group ni na kan nia group ni na hi som kan nia amara chu hei I fatu hi minon pui turin mi engma ja dan lo chuaka group khata hianin som panga borvel ang te chu kan om thei chuanin I voksa hi eng angin nge siamin tum dan te khamin han shil velela voksa hi asahlang in kan chhum top dona chuan atui hang khanin bu chiar atui hang kan bu chiarang sahlang in kan ei dona ni chu atui don he mai abai te in titel angem abai tura hianin I amisa jongba ka asatha hi kan titel dona abai buai pui tu bo hian mi som veljet an thok me kani in thok chak tam hle mai khati zong khani mai se inkom na hun te min pe ka wangin lom thokan she che tuna hian kabula puthianga refreshment committee chairman no ma zona tlem te kan lau zo don ani pu tuna hianin Ruaiṭheh kan che don ni a voi ni a hianin mi engzat ei ve nge inin Brahman kan Kohhran hi member zariat chuang hret kan ni a kan Kohhran member zong ei dai chole chome tui tak kan siam me kan ni a number zat angin isoi thengem in be sei zat ang chu ei tur ang kha choi tur hi damlo trema zong hi chon om ti khriat ani chung te tel lo chuan mi za sari le somriat vel hi chuan roi hi kan kil thei tura kan nga ya mar chu kan Kohhran ni kan van nei khop maya mi khwal Krismas min han pui tu mi khwal du om tak veng chunga enge mo zan oma
chung te den chon zariat chuangin ruai hi kan the kan be se ani Fatu tura in Ruaiṭheh an thok chuak tha thein in sia em. o fatu tura ruat te hi an fel khop maya an ron thok tha a kan ruat lo te po mani ron in pe to ngai mani ron in volunteer enge mo za an ron chuak boka chuwangin fatu te hian phur takin taima takin mi puin ruai tui tak an ei theina turin tui theyang berin eng kim mai han siam mup ani tuna hian Ruai hi dareng zat ve lang e pe theya in rin. kan be se dan chuan dan ni le chan veya Ruaiṭheh don a hun set te kan manganga dar thuma hi chuan nge ya Ruaiṭheh tran turin kan in ruam manani O chairman kan nei Facebook a tlaya cho le Ruaiṭheh tak kan ei thenge in be se yang o. kabula hian hei thing keu tu te lo record zel tu ji ngatanga fatu tran pui tu tur lula fel tak lute I omani hian alo ziak zara tu na hian thing keu po achan ve deu don lain thing an ron keu to thing keu lo poin poisa kurkat aya cheng somma an ron keu zela tu na hian thing la keu lo poin ala keu zel theyani ti kan an soi ngal bokani Dam lawa muna cheve thei lau ta nya eng tin nge ruam han na in siam. dam lo te hi kum danga kan lo ti thin ang bokin an ma ni an lo kal thei lo wangin an chung ten an ei tur hi Ruaiṭheh zo emo Ruaiṭheh ma in emo an so sak mai thina chang chuan fatu te po in lama sa hi Ruaiṭheh ma in an be bok thina hei hi chu Ruaiṭheh don huna fatu ten rem chang an tiang angin Ruaiṭheh akal thei lo te hi chu Krismas tholom thanem tak tho tu te hi chu a thei sam chuan mai lo a pe kan tuma roi an the ve nge hi kan du saka maro chuan in report lo chuan an thenom te talin an soi lo chuan dam lo te kan in se mai lo ba chuwangin dam lo Ruaiṭheh thei lo kanom chuan kan thian te mo kan chung te mo thenom te mo tu te mo tal kha chu ronin cha ula ronin ria tir ula in ei ve nge turin cho me hi tui tak kan siama kan lo suwa don chewani lo thapang su pian chi bai kan ku na kan se la patian choi put na ni roi kan chena ni dip taka ora no ter Ruaiṭheh turin kan so mani Lalpian si bai bu turin ingro ke urole Nonton mek tepo menjadi mau karena ni, baiklah yang ni takin, kalau kita pun itu Ruaiṭheh turin dari Somali, jadi kalau kita patu teh, tak boleh punya Dar ra cái thổ hóa, dar ra cái thổ hóa. Dam ni da thu ma ton ve a then tu om to vi to so we ka tu pha Tùy đòn tên heavy. Không một thế à? Cái buổi buổi à? tu kin an vuk sa tal hu hi he ke ji za kan chin chi ani hi Ê, lũ giặc phải tìm ra đúng không? oh jep Hấu tặc em. hau tak lu tu la ve la chuan lo zia tak pa ne ri nan hau tak lo Ole. Nó này thông ba khóc mày buồn tệ bỏ kinh sự. kon mar khop mai Rồi cắt trẻ đó em. Rồi đó. Ôn sắm bỏ.